Awle thlirtute chibai vek ule. Vawiin hi August ni 12 nilai ni a ni a. Tun tumah chuan topic dang deuh hlek rawn dah ka duh a. Hei Kristian Tlangau Mizoram Presbyterian Kohhran chanchinbu kan chhiar a August 2026 chhuak hi hetah hian Mizoramah mipa hmeichhia aiin mipa thi an lo tam zawk ngei e tih Upa H Lalthlengliana Bawngkawn Brigade ina a ziah hi kan chhiar a hei hi a pawimawh hle mai a chuvang chuan youtube channel a rawn dah chhuah hi ka rilru a awm reng a chuvang chuan tun tumah hian hemi thu hi kan ngaithla ho dawn a ni kan chhiar nghal mai ang a sawi belh ngai a awm a nih leh kan sawi pah zel dawn nia Mizoramah mipa thi an lo tam zawk ngei e. Upa H. Lalthlengliana Bawngkawn Brigade, Mizorama mipa thi ret sang lutuk avangin kan Synod inkhawmpui meuh pawhin zir chian a, a tul anga hma lak ni se tiin a lo rel tawh a. Chumi thu bawhzui chuan Synod Social Front Committee pawhin hma laiin booklet te pawh a chhuah tawh a, tih tak zeta kan buaipui hi a hun tawh hle reng a ni tiin a rawn ziak a, hei hi Mizorama mipa thi ret sang lutuk hi Synod Social Front Committee pawhin an buaipui hle a ni tih a kha a rawn tarlang a ni. Synod bu, Central KTP report bu leh internet tlem rawnin kan zir chiang ve a, kan kohhranah ngei pawh hian mipa thi chu an lo tam zawk ngei e. Hei hi Mizoram Presbyterian Kohhran a sawina a ni a, tun anga mithi ret a san zel chuan kan ram dinhmunah hnam boral zia symptom a lang tan kan ti thei ang. Rawngbawlna atan hmeichhe nem hneh pawh zau zawka inrawn khawm a ni ta. Kum 2001 atang phei kha chuan PCI General Assembly chuan hemi chungchangah hian inrawn khawmna a huaihawt ta zauh zauh a. Kum 2026 May thla phei kha chuan zau takin Synod hrang hranga inrawn khawmna huaihawt a ni ta a ni. Hei hi rawngbawltu atana hmeichhe nemngheh chungchang a sawina a ni a. Hmeichhe lu chu mipa a ni tiin Bible-ah kan hmu a. Lubul kan tam viau si chuan loh theih lovin kan duh emaw duh lo emaw khawthlang lam kohhran tla chhe zelin a hrin hmeichhe nem ngheh an uar ta viau ang hian kan ramah pawh hian kan la ti ve thuai lovang tih a sawi theih ta lo ve. May ni 27 2026 a hmeichhe nem ngheh chungchanga inrawn khawmna ah pawh khan hman deuha kan thusawi thin dan ai chuan kan thu a nem ta deuh. Kan in a sang a, kan ramah mipa nun a tawi si a, kan tlangval leh kan mipa te thawiin kum tam a daih si lo a nih hi a. LPS chanchin tharin nitin naupiang zat leh thi zat report a tarlanah hmeichhe thi let dawn hi mipa thi an ni nitin ta mai a nih hi. Lal Isua khan tunlaiah hian mipa sanga hi hrai leh ta sela. Mipa ngawt pawh sanga lai an ni tih tur hi kan awm lo thuai mai ang tih a hlauhawm ta. Hmanlai ata khawvelah hian hmeichhia aiin mipa an tam zawk reng a, ram leh hnam, hnam leh hnam an indova, an inthat buai buai a, indona a thi te hi za a sawmriat zet chu mipa an ni thin. Chung ho chuan ram leh hnam chhan nan an nun an hlan a ni. Tunlaiah chuan chutianga inbuat tunlaiah chuan chutianga insuat buaih buaih a awm lo chung hian mipa te kan thi zawih zawih mai si a, kum 2006 atang phei kha chuan Presbyterian Kohhran ah hmeichhia aiin mipa an tlem ta zawk tial tial a ni. Hei hi eh tia han ngaihtuah maiah chuan Mizoramah Kohhran hrang hrang te ah hian Presbyterian Kohhran hi an tam fal hle a, Presbyterian Kohhran chhungah hmeichhia aia mipa thi an tam zawk a nih chuan chumi na a kawh tel a chu Kohhran dang Kohhran hrang hrangah pawh hian. an ni lovang, mipa thi hi an tam zawk ang tih a hi a rin theih a ni. Chhiar zawm ila, Mizo mipa te hi Mizo chi kengtu kan ni a, kan tlem zel si chuan pasal hmu lo tur an tam zel anga chi thlah a pung zel tur pawhin kin chin a nei mai ang tih a hlauhawm ta. Mipa than aiin hmeichhe than hi a chak ta niin a lang a, nakin lawkah chuan hla do min la cham khum thei hial dawn a ni. A ti a, hei a dawtah hian Mizoram Presbyterian Kohhran Statistic a rawn tar lang a, hei hi chu kan chhiar lang lo mai ang a, Mizoramah Kohhran hrang hrang te kan awm leh he channel ngaithla tute ah hian kan awm avangin hei hi ah a that rual rualin pawimawh ber lovah a ngai ta ila tichuan K_T_P member thi zat erawh hi chu ih han tar lang ta ila hei sanghnih sawm panga atang khan eh sanghnih sawmhnih leh paruk tun hun July thla thleng kha a ni maithei a. Hetah hian a rawn tar lang chiah lo va, hemi a record a hi ngaithla teh ang. 2015 ah hian member hi mipa singriat 2694 an awm a, hmeichhia 4,331 an awm a ni. Tichuan 2015 a mithi zat a hi mipa 388, hmeichhia 40 a ni a. Hmeichhia aia mithi mipa mithi tam thi tam zawkna hi 348 a ni. An inthlau dar dar hle mai. 2016 ah hian member zat hi chu tarlang zel tawh lo mai ang. Member thi zat hi mipa 421 leh hmeichhia 46 an ni a. An inthlauhna hi 375 a ni. 2018 ah hian K_T_P member thi zat hi mipa 45 hmeichhia 64 a ni a. An inthlauhna hi 341 a ni. An inthlauhna kan tih hian mipa an tam zawkna zel a kha a ni. 2020 ah hian K_T_P member thi zat hi mipa 386 an ni a, hmeichhia 70 an inthlauhna hi 360 a ni. 2022 ah hian mithi K_T_P member thi hi mipa 567 hmeichhia 76 a ni a, an inthlauhna hi 491 rawn kai ta dawr mai. Sang a inthlauhna a sang ta hle mai. 2024 ah hian mipa 541 an thih laiin hmeichhia 74 an thi a, an inthlauhna hi 467 a ni. 2026 ah hian hei hi tunah hian August thla kan kai chho mek a, eng thleng nge a rawn tar lang chiah lo va, marawh chu July thla thleng kha a nih kan ring deuh a. Hetah hian K_T_P member thi hi kumin chhung hian January atanga July thleng 502 mipa an ni a, hmeichhia hi 67 an ni a, mipa thi tam zawk a tam zawkna an inthlauhna hi 435 a ni. Tihian kum sarih chhung report a rawn tarlan a ringawt mai pawh hian mipa thi an tam zawkna hi 2773 a ni. Awle tichuan Mizoram pumpui record kum 2025 chhung a an record a hi a rawn tarlan a hi an ngaithla leh ta ila. Mizoramah mithi 880 2025 chhung khan an awm a ni. Chung zingah chuan 583 chu mipa an ni. Hei hi za zelah 64.14 a ni a. Hmeichhe thi zat hi 2897 an ni a. Hei hi za zelah 35.86 a ni. An inthlauhna hi a sang khawp mai. Heng zawng zawng ai mah hian kan thih chhan hi a lungchhiat thlak zawk a ni. Zu, drugs. leh zuk leh hmuam hi thih chhan tam ber a ni. Kohhran hoten Kristian chhungkaw din kawngah ṭan la zel ila, kan ram leh hnam a boral hma ngei hian chawl lo leh tha thlah lovin Lalpa chakna ringin ṭan ila sauh sauh ang u tih kha Upa H Lalthlangliana Bawngkawn Brigade ina a rawn ziah a ni a, hei hi a pawimawh hle mai a, Mizoramah thihna a tam em em a, accident avang te leh thil chi hrang hrang ah hei lei min in chim tih te ah a hi chu khuarel chhiatna a ni a, kan mihring tena kan duan lawk tel hauh loh a ni a, chutih rual chuan a rawn tarlan ang hian ruihtheih thil zu drugs leh zuk leh hmuam ti kan tam avang hian Mizo mipuiah hian thihna hi a tam in hei a kum tel hian ah kan thi zawih zawih hi a ni mai a ah chuvang chuan heng kawngah hian kohhran ho ten ṭan kan lak a ngai hle mai a chutih rual chuan a bik takin mipa kan insum nasat a ngai mipa thi kan tam telh telh a ni chuvang chuan ruihtheih thil chi hrang hrang leh zuk leh hmuam kan tih te kan sim a hun ta tak zet a ni. Zemabawk Cancer Hospital ah te inkal a nih chuan Mizoram ah cancer tam zia kan hmu thei awm e. Heng te hi zuk leh hmuam kan tih nasat lutuk avang te a chhan tam ber niin kan mithiam ten an sawi a, chutih rual chuan vanduai vang hrim hrim te pawh a awm theih tho a ni. Amaherawhchu heng kan ka a lut zawng zawng te kan thisena kan vih luh kan chiu luh zawng zawng te hian thihna khurah min hruai lut mek a ni. Chuvang chuan Kohhran ho te Kristian chhungkua din turin ṭan ila sauh sauh teh ang tiin thiam ang angin kan sawi belh a ni e. Thlirtu zawng zawng ten inhlawkpui ngei ka beisei a ni.